ole hring nuna hian buaina to changte rilu ha changte kan nei theuh inarin oma I chung kan thil to changa kan tra thei chuan kan thol hok thil ni chu chuan ngei tura tharmin nei ti le thil ani ei damdoi lama mithiam ta chuan thian lo soya thil hote apo trap zung zung thei mi chu an risel bi kani tian lo soi ni chuta chuan engwang risel bi ngen ni ti kha I karon soi le dona pakhana chuan kan taksa a turom hi atkiama I tra hi chung lam risel na tar that me baka kan pon lam risel na tan po hin lo tra maya tra hian in rilu ha na te I hei rim na tikiam thei tu I cortisol hormones a chua tama wangian kan taksa a turom te atkiam ve thei ni chuan a panhina chuan I mit at chak bokani hei kan tra a mit tui lo chuak hian in mit chunga bal om I atleng fai thina emi hi atleng tiang hlim thina wang hianin I hei mit khong fia thei na yanin mit tui hian da sat takin mit a fia thei na hian atan piani ti kha kan soile dewa chona pathum na chuwa rilu ha te hei rim le to mup na a thoi dama tra chuak em tra theilo hi chuanin hring nun hi ati buai ve em thina hrom ve em thina chuan kan om mei po kan tot mup thina ni I chuti rual chuan kan tra hom thei chuanin I hei rilru hi azang khwai huaya tin rilru ati thor mai baka nun ati zang tel bok thani chuan palina chuan I bacteria ati hlum thani hei mituya hianin I lysozy matela chuan kan mit chunga bacteria mai baka kan maya te ati hlum thei ani ti hi kan soile duwa pole to bera chuan I damna athlen kan tiang tra chuak in sumi chuanin lute na bura taksa ana them thru mai baka khosik turang ten karom ve thuni hei mituya tanga chuak I oxytocin le endorphin te hianin tha thailo wanga luna le taksana them thrum te hi a chok jang kai ve thina chuwei baka riluna atifeng ve huai the ni chuwang chuan lungchama tak thil lungai thla lampang hote te apo mitui tlama em trapma em mai thin nge yang ni a thinlung taka tuarmi ma sera trap chuak theimi a sui lawang chi a khoi zong nge helo ni vele